Ring deu Pathian Hmangaihna ro pui sia thu le la in ashil seng lo van ai sa o a sao sia swal mun timber po a theng zo swal boy ta lung ai mang a fa pa be a boral fa te moana ape an swal angai dam ta ava thuk em ava na em Pathian Hmangaihna chu za tuan po in chuai don em angel varte la chu ramro pui le leilal chutle antlom vekang hunaralang tu po trong trai du lo vange chuan tlang le lung an la phenang a chuai lovang alang se la Pathian Hmangaihna chu adam matha tanna afa angel varte la chu ava thuk em ava na em Pathian Hmangaihna chu za tuan po in chuai don em angel varte la chu tui fin ria chong lo tui chang se ziak na ata thing zar tin re lekha phegan van khi chang se ziak tu ata chuan mitin re Hmangaihna buang ton la
pa chu fucking namro se lo me